Thianghlim kan ngaithla ang a, hmun thumah zaninah chuan kan ngaithla ang a, Deuteronomy bung 30 chang 19 leh 20 lo ngaithla ila. Deuteronomy bung 30 chang 19 leh 20. In hmaah nunna leh thihna, malsawmna leh anchhia ka dah tih. Tunah hian in chungchang thu a hretu atan lei leh van ka ko a ni. Chutichuan nunna chu thlang rawh u, in nun theih nan nangni leh in thlah te nen. Lalpa in Pathian hmangaiha a awka awi a, amah vuan tlatin amah chu in nunna, in damreina a ni si a. In hma nunna leh thihna, malsawmna leh anchhia ka dah. Nunna chu thlang rawh u, in nun theih nan. Chanchin Tha Mathaia ziak bung 27 chang 19 atangin 23 thlengin ngaithla ila. Mathaia bung 27 chang 19 atangin. Tin, rorelna thut phah chuan a thut laiin a nupuiin, Kha mi fel tak chungah khan engmah ti suh. Vawiinah hian amah vangin mumangah thil tam tak ka tuar a ni, tiin a chah a. Tin, puithiam lalte leh upa ten Baraba dila Isua tiboral turin mipuite chu an thlem a. Ramawptu erawh chuan anni ho chu a bia a. Anni pahnih chu a tu zawk nge chhuah sak cheu ila in duh? a ti a. Tin anni chuan, Baraba, an ti a. Pilatan an hnenah, Isua, Krista an tih hi engtin nge ka tih tak ang le? a ti a. An zaiin, Ani chu Kraws-ah khen beh tir rawh, an ti a. Tin ani chuan, Engah maw? Enge a tihsual ni? a ti a. Nimahsela anni ho chu, Kraws-ah khen beh tir rawh, tiin an au chiam a. Isua, Krista an tih hi engtin nge ka tih tak ang le? Hmun khatah ngaithla leh ila, Hebraite hnena lehkhathawn bung 11 chang 24 atangin 27 thlengin ngaithla leh ila. Hebrai bung 11 chang 24 atangin Rinna in Mosia chuan a lo puitlin hnu khan Faroa fanua fapa a vuah a duh lo va. Reilote atan sualnawmna hlimpui ai chuan Pathian mite nena tih duh dah tuar a thlang ta zawk a. Krista an hmuhsitna chu Aigupta ram rote ai chuan sum ropui zawkah a ruat a. Lawmman pek tur chu a thlir thin avangin rinna in lal thinurna chu hlau lovin Aigupta ram a kalsan a, hmuh theih lova chu a hmuh avangin a tuar chan chan a ni. Reilote tan sual nawmna hlimpui ai chuan Pathian mite nena tih duh dah tuar a thlang ta zawk a. Pathian na thu kan chhiar te kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen. Zaninah hian kan thupui tur chu duh thlanna tih a ni dawn a. Kan crusade ah hian Pathian thu pawimawh deuh deuh kan ngaihtuah a. Pian tharna chungchang te, Pathian ina a khawngaihna avanga kan tana a thil tih te, chung lam atanga fa a min rawn puan dan te, Lal Isua thisena min lei chhuah dan te kan sawi tawh a. Tichuan, keinin kan tih ve tur te kan sawi bawk a. Thlarau Thianghlim tanpuina zara tih tur kan neih ve te kan puang chhuak tawh bawk a. Tah chuan Pathian tih tur leh kan tih tur lam kan sawi chho deuh reng a. Zaninah pawh hian keimahni tih tur lam pawimawh em em mai duhthlanna tih kan sawi dawn a. Inkhawm ho te hi kan dinhmun a inang lo tih ka hria a, thlarau lama kan dinhmun pawh a inang lo a, thenkhat chu Lal Isua thlang reng tawh te, nitina Lal Isua lo zui a, Lal Isua tana lo inserh hram hram thin tawh te kan ni a, thenkhat erawh chu Isua ai chuan fun te khat pawh ngai hlu zawk deuh tlat mai tur awm chi te pawh kan la awm mai thei a. Tin, Lal Isua ai chuan sum leh pai te pawh sum leh pai kan hmuh theihna tur a nih dawn phawt chuan Isua chu dah tha duh mai te pawh kan la awm mai thei bawk a. Kan dinhmun a inchen lo em em tih ka hria a. Chuvang chuan zaninah hian Lal Isua thlang tawhtuten kan thlan zel theih nan te, a la thlang ve lo te pawhin kan mamawh dik tak hi kan thlan thiam theihna turin zaninah hian Pathian thu puan chhuah kan tum dawn a. Kan mamawh dik tak chu Isua Krista hi a ni. Khawvel mamawh chu Isua hi a ni a, nang leh kei pawhina kan mamawh dik tak chu Isua hi a ni tih zaninah hian inhriattir kan tum dawn a ni. Thawnthu pakhat han sawi lawk ila, mi pahnih hian museum atangin lunghlu mawi deuh mai tlang lian tha deuh mai hi an ru a. Tichuan, Khuaah an tawmpui ngam lo a, ramhnuaiah an awmpui a, ramhnuaiah an dah tha a. An veng khar mai a, engtin nge kan ti ang aw tiin an buai khawp mai a. Nakinah chuan an ril te a lo ṭam ta a, tah chuan ruahmanna an siam ta a. Pakhat zawk khuaah a han kal ang a, chaw lei ei tur te a han la ang a, pakhat zawkin ramhnuaiah an lunghlu ruk chu a lo veng ang an ti a. Tiang chuan ruahman nan nei ang chuan an ti ta a, pakhat zawk chu khua a han kal a, ei tur a han lam ta a, pakhat zawk chuan ramhnuaiah lunghlu chu a lo veng thar mai a. Tichuan, rilru chhe deuh an nei ta ve ve a, khua kal zawk chuan a a duh tawkin a han ei puar a, ka thianpa ei tur hi ka fun hawng a, tah hian tur ka phul ang a, tichuan ka thianpa chu a thi ang a, lunghlu kha keimahin ka pum bilh dawn a ni, a ti a. Chutiang ang deuh bawk chuan ramhnuaia lunghlu lo lo vengtu chuan ka thianpa kha lo thlen leh hun hunah helaia thingbung hian ka lo chhut hu tawp ang a, ka vaw hlum ang a, lunghlu hi keimahin ka lo pum bilh dawn a ni, a ti ve bawk a. Tiang chuan an ngaihtuahna ang chiah chuan an ti ta ve ve a. In lama han kal chuan puar takin a han ei a, a thianpa ei turah chuan tur a phul ta a. Tichuan ramhnuaiah zu lut kha leh ta a, a thianpa bula zu thleng chiah chu a thianpa chuan hnim pik kar atang hian a lo chang a, thingbung chuan a hem thlu ta der mai a, a vaw hlum ta der mai a. Mahse rilṭam tak a nih tawh avangin in a han kal pa chawfun rawn rawn hawn chu a ei miah miah mai a, tui ti em em in a ei a. Mahse a lem zo hlawt tihah chuan a pum a na ta a, reilote ah chuan a ni pawh chu tur a ei avang chuan a thi ta a ni. Tah chuan lunghlu chu an bulah chuan a la let val reng a, mahse nunna an nei tawh si lo a, hlutna a nei tawh lo a ni. Tichuan ramhnuaiah chuan ramsa ten chu lunghlu chu an thai let ta mai mai a, engmah a hlutna hmuh tur a awm tawh lo a ni. Chutah chuan enge kan hriat kan tih chuan lunghlu aiin nunna a pawimawh zawk. Lunghlu hlutna hmang chhuak tur chuan nunna neih a pawimawh a ni. A pawimawh ber nei mang si lo chuan an bulah lunghlu kha let reng mah sela engmah a ti thei lo a ni. Chuvang chuan zaninah pawh hian a pawimawh ber Lal Isua Krista thlang si lova thil dang kan thlan kan thlan hian Chu chuan chhiatna bawiah min la hnuk lut zel dawn a ni tih a lang chiang a. Chuvang chuan Lal Isua Krista lo thlang tawh kan awm a nih pawhin nitin a thlang zel turin zaninah hian kan infuih ni sela, tin lo la thlang lo kan awm a nih pawhin Isua aia ngaihhlut dang lo la nei kan awm a nih pawhin Lal Isua hi a hlu ber a ni tih hre thar a, zaninah hian thlang thar thei turin kan inngen a ni. Duhthlanna khawvelah kan cheng a. Khawi vel ila, khawi hmun pawh thleng ila duhthlan tur hi a awm vek mai a ni. Zaninah pawh hian duhthlan turin a hmuak deuh a. Biakin dar a rik ral ral lai khan Pathian chuan a sawm deuh a ni tih in hria a. Tichuan, lehlamah chuan inah awm ula mahni phone te lo khawihin eng eng emaw tiin nuam deuhin hlim deuhin Kar hla thiante nen pawh in lo inkawm hlim thei a, TV pawh in lo enin hmuhnawm tak tak te pawh in lo en thei a. Duhthlan turin a buak cheu a ni. Amaherawh chu zaninah chuan Pathian thu ngaihthlak a, Pathian lam hawi kan thlang ta kan thlang ta a, chu chu kan thlang ta sa sa bawk a, zaninah hian a hlu ber Lal Isua Krista nei ngei thei turin zaninah hian he kan inkhawmah hian kan hring nunna Kan thawnthu thar ziahna tur atan kan hring nun turning point thlen a tul a nih pawn a turning point thleng thei tur angin zaninah hian kan rilru siam ila thain ka hria. Duhthlanna khawvelah kan awm a, bazarah kal ila, thawmhnaw lei dawn ila duh kan thlang a, sa lei dawn ila kan duh lai kan thlang a, a mawng tam ti aw, a nak aw kan ti a tikhan kan duh lai, a misa chu ni lai chu ka duh kan ti a, duhthlang reng rengin kan buai a ni. Kawppui kan neih dawn pawhin kan zawnnaah pawh duh kan thlang a. Kan Pathian tur pawh hi kan thlang a ni. Hei tunlai hian kan ram pawh min nuai ve ta chu a bik takin intellectual circle an ti a, mithiamte, lehkha zir sangte zingah kan ram min nuai ve tu chu Pathian awm rin lohna hi a ni a. An rin thin Pathian kha an thlang peih tawh lo a, an rin thin Pathian kha an hnawl a, anmahni finna an Pathian ta a, an finna in a hruai ang zelin, an lehkhabu chhiar ten a hruai ang zelin Pathian a lo awm reng reng hleinem, khawvel lo insiam dan chu maw an ti a, lei lo insiam dan chu Big Bang te an ti a, hmanlai hian thil puak dur hi a awm a, chumi puak dur atang chuan Khawvel te, universe te, ni leh thla leh arsi te lo insiam a ni an ti a, engmah Pathian kut hnuah an puh tawh lo a, Pathian an hnawl a, anmahni finna an zui ta a, anmahni finna ngei kha an Pathian ta a ni. Kan Pathian pawh hi kan thlang a nia aw, duh kan thlang vek mai a ni. Tleirawl ho ten in ngaihsan deuh ni awm takin ka hria. Kan Mizo rapper an tih Mizo rap a zai ve chi ti mai ang a cham zuah zuah chi zinga mi tlangval nge ni pa anih pawh ka hre lo a mipa pakhat hi an kawmna pakhat Mahni deuha an rawn tar chhuah ah khan a lo inti atheist ve khawp mai a, Pathian awm a lo inti ring lo ve khawp mai a. Ani vanram kai i tum lo emi an tia, tum lo, a boring hmel em an ti. Boring tih chu engtihna nge kan hria em? Ninawm tihna a ni. Lum tih lam kha ni lo nia aw, Zephyr ho khan lum an tia hmanah khan. Boring hmel em ai. Vanram chu kai a tum lo a, boring hmel em ai a ti. A va at thlak em aw tiraw. Hremhmun kha boring zawk ang a tiraw. Hmanzanah kan sawi tawh kha tiraw hremhmun. Ramhuai ho ten an duh hun hun a fei a an chhun tlang zawk zawk te. Hremhmun lungin a duh duhna a ker miah miah te. Mei leh kat a kang hmanga an leih bawrh bawrh fo na hmun kha a boring zawk ang a tiraw. Chuvang chuan thalai ten kha rapper kha in lo ngaisang a nih pawhin a rinna kha lo zui tel reng reng chuang che u. Nakinah chuan a at zia a la inhmu chhuak chiang ve ngawt ang tiraw. Amaherawhchu tunah chuan sawi theih kan nei lo, duh a thlang a ni mai. Isua a hnawl a, Isua aiin ama ngaihdan a zui rih a ni mai. An Pathian chu an pum a ni tih ang deuh khan amah kha in Pathian a ni rih mai. Ama duh dan a zui a ni rih mai, duh a thlang miau a ni. Thlanawm loh tak tak hi min an thlang fo a nia khawvelah hian tiraw? Ho deuh ni ang a lang te hi thil hlu deuh aiin an thlang fo. Pa pakhat chuan ui sa duh lutuk a, ui battery hi a duh em em mai a, ui battery hlam khat hi awm sela zip thar ai pawn ka duh zawk a ti a. Pa ho kha in ni ve emaw ui sa duh ho kha. Ui ui battery hlam khat ngai hlu hle mai a ni. Thlanawm lo tak tak hi kan thang fo a ni tiraw khawvelah hian. Mizo thawnthu pakhat han sawi lawk ila, Lengkawia thawnthu kha kan hriat tawh hnu ni mai thei. Lengkawia mi mak tak tak mai a awm a, thang mak deuh mai, min an kam thin ang ni lo thang mak deuh mai a kam a. Phungpui nu in a rawn hmu a, Lengkawi eng thang nge nia a ti a, eng awhna tur ei kam nge nia an ti a, a remchang apiang a ni mai ang chu a ti a. Tah chuan Phungpui nu chuan, Ka lo awk thin aw a ti a, awk lo vang awk lo vang a ti a. Ka kut zung chang lek hi ka lo awh tir thin a ti a, awk lo vang ka phal lo a ti a. A nih leh ka ke tlem te ka lo rawlh lut anga ka lo awh tir a ti a, ka phal lo, i awhna tur a ni lo a ti a. A nih leh ka nghawng ka lo awh tir a ti a. Phungpui nu khan a dil a dil mai a, awk chak tlat mai a. Mahse Lengkawi chuan a phal lo zel a. Chuan a phungpui nu chuan, Ani leh a billing a balangin ka lo awk ange aw a ti a. Lengkawi chuan a ning ta deuh a, ah chuti tak mai a awi chak a nih chuan awk rawh a ti a. Tichuan an awk ta phungpui nu chu. A tirah chuan a nui vur vur mai a, Lengkawia kha enah a nui vur vur mai a nuam tih hmel deuhin. Mahse a rei tulh tulh a, a awhna khan a hreng na ta tulh tulh mai a ni, hreng mar ta tulh tulh mai a, a hrehawm a ti tan ta. Lengkawi min chhuah tawh rawh, a hrehawm ṭan tawh a nia, a ti a. Mi lah chuan chhuah tum miah lo talh tum a suih hauh hauh mai a. Phungpui nu chuan, Lengkawi eng tur nge ni suih kha? Neih fa ka ril bawm ah ka ti nih hi, a ti ringawt mai a. Tichuan, Phungpui nu chuan min chhuah tawh rawh ka ti, a hrehawm tawh teh mai a nia, tia hreng vual nasa tawh mai si a thang khan. Mahse, Lengkawia chuan, I duai aw ka lawm mawle, ka chhuah dawn lo re re che, tia talh tum a suih zawh chuan a talh tum chuan a vaw ta chawrh chawrh mai a. Phungpui nu chu a vaw hlum ta, a thlang lui kawr a hnuk thla a, a ril te khei a ti khan a ril te pumpui te a zu su ta suah suah mai a ni tih Mizo thawnthu ah kan hmu a ni. Kha kan sawi chhan chu hei hi a ni. Khan awm lo tak tak hi mi hian an thlang tlat fo a nia tiraw? It awm miah lo kan it tlat chang hi a awm a nia tih atin kan awm thei thin a ni. Phungpui nu chuan thang kha thang a ni tih hre rengin awh thin a chak em em mai a ni. Tun hunah pawh hian Diabola chuan kan awhna turin thang a kam thin a, zu hmangte, ruihtheih thil hmangte, mipat hmeichhia nawmchenna leh kan taksa, kan thlarau min ti chhe thei chi hrang hrang hmangin thang a kam thin a. Chutah chuan thenkhat chuan dai chin kan chak tlat a, awh chin kan chak tlat a, a pawi lutuk tiraw? Kan ramah hian tunlaia kan thalaite runtu pakhat chu keini khuaah hian kan la tawng chiah loin ka hria lawmawm khawp mai. Heroin number four tih velin min tibuai, kan ram min tibuai tan mek kan hria a ni. Naupang te te school kal rual lek lekah pawh an tiffin ah te pawh heroin te number four te chhar a ni tih te kan han hre ta zel a. A pawi em em mai ni. Kan ram leh kan hnam hma bak hi a huphurh awm lutuk a ni. Chutah chuan chutiang an tih thin chu an chak a, ruih thin an chak a. A ti tawh ten an an sawi danah hian ruih thin kan chak a, vawi khat kan an ti an nuam em em mai a, kan edit nghal tlangpui a. Mahse vawi khatna nawmna ang kha eng ang pawn ti nawn leh mah ila kan thar chhuak tawh ngai lo reng reng an ti. Mahse kan ngai tawh tlat si a, kan ti lo thei si lo a, kan ti leh thin a, mahse kan vawi khat tihna a nawmna ang kha vawi khat mah kan tem leh tawh ngai lo an ti a ni. Thang a awm a, chutah chuan tih thin an chak a, awh thin an chak a, a tawpah tih chhiatin an lo awm ta a ni, a pawi em em mai a ni. Zaninah pawh hian nang leh kei pawh hian kan hmaah hian thang a awm a ni tih hria ila, Diabolan thang a kam a ni tih hria ila, chutih rual chuan a bulah himna kawng a awm bawk a ni tih hria ila, tah chuan duh thang turin kawng peng chhuangah zaninah hian kan ding a ni tih hre thar leh teh ang u. Deuteronomy-a kan chhiarah khan kan Pathianin duhthlan tur a chhawp sak a, in hmaah thihna leh nunna, malsawmna leh anchhia ka dah. Nunna chu thlang rawh u in nun theih nan. Kan Pathian in a duhthlan tur a pek dan hi a mak ngawt mai tiraw. Duhthlan tur kan in pek reng reng in thlan tur kan in hriat tir ngai lo, kan in hrilh ngai lo. Volleyball kan veng dawn a, referee chuan team captain ve ve a ko a, an toss ta a, whistle emaw coins emaw a hum a, Tian a kut a rawn dah chhuak a, Khawi lamah nge ka hum le, thlang rawh le, a ti a. Ding lam hi thlang rawh a ti ngai lo tiraw? Vei lam hi thlang rawh pawh a ti ngai lo. Ding lamah hian ka hum a, ding lam hi thlang rawh le ti ngai reng reng lo. Thlan tur a hrilh ngai lo. Khawvelah chuan duh thlang tura kan intiin duh thlan tur kan chhawp tawp a, thlan tur zawk kan inhrilh ngai lo. Mahse kan Pathian erawh chuan Min duhsak zia lantir nan nunna leh thihna ka dah ti reng chung siin duhthlan tur min pe siin nunna chu chhang rawh u, in nun theih nan thlan tur zawk thlengin min hriattir a ni. Hei hi kan Pathian duhsakna, kan Pathianin a min hmangaih zia a lanna a ni. Leh tunah pawh hian nang leh kei chu kan hma malsawmna leh anchhia, thihna leh nunna a awm a. Thi thei lo ang mai, chhe thei lo ang maia inngaih lai hun hi a awm ve a. Vanglai hunah kum 20 30 chho velah chuan chhe thei lo, na thei lo ang mai niin kan inngai thin a. Amaherawhchu chu eng hun pawh ni rawh se chhe thei dinhmunah kan ding vek. Kan hmaah hian thihna leh nunna, malsawmna leh anchhia a awm vek a ni. Chutiang anga vanglai hun kan hmana kan tlan pur pur lai chuan kan Pathian chuan himna zawk, nunna zawk thlang turin min ti a ni. Zaninah hian a tih lan chianna tur atan thil pakhat khawvel thil thleng rapthlak pakhat han sawi lang lawk ila, kan zavai kan hriat tho a ni. Titanic lawng sangkha zakua 12 April ni 14 a. Atlantic tuifinriat a pil bo ta kha. Khami chanchinah khan thil ngaihnawm deuh, ngaihnawm loh deuh bawk si kan bu nasa khawp mai a. Thomas Edward-a'n mihring thil siam ropui ber ni tura a siam chhuah a ni a, thi pil theih loh ah an ngai a nih kha. An kal chhuah dawnin an zin chhuah dawnin pitar pakhat Albert Carwell-in In lawng hi a pil thei lo in tia a pil thei lo tak tak ang maw a ti a, an chhanna chu ka pi i Pathian meuh pawn a ti pil hauh lo vang an ti a ni. Pathian pawn a ti pil theih lo lawngah khan an an zin chhuak ta a, an chapo em em mai a, an thil siam that zia an lawng khan ring tawk lutuk a, chhe thei mai mai lo tura an ngai a, Newfoundland vau Newfoundland vau kam hnaih an hrut lai te chuan Vau kam atanga lo hmutute mak an tih khawp a chakin kha lawng kha tuipuiah khan a tlan a ni. A chak em em mai a, mak an ti em em mai a ni. Tichuan, a zin kawng a zawh zel a, chulaiah chuan lawng pakhat lo ding a awm a, chu lawng ding chu The Californian tih a ni a. Chu chu kha tuifinriat vawt tak maiah khan vur tlang a tam em avanga che ngam tawh lo a lo ding a ni a. Tichuan chu Californian lawng chuan Titanic chak tak mai a rawn duk pur pur mai a hmuh khan wireless in telegram a thawn ta char char mai a. Ta chuan telegram vawi thum lai a va thawn a, In lawng kha ti muang rawh u, vur tlang a tam teh mai ania in su palh ange tiin a va thawn a. Mahse chhan letna a hmu reng reng lo. Titanic lawng ami te chuan an lo dawng ngei, eng atan mah an ngai lo. Tiang chuan The Californian lawng chuan a thawn nawn leh thin a, tum thum ngawt mai in lawng khalh muang rawh u tiin a va thawn a. Mahse Titanic lawng a mite khan an lawng an ring tawk lutuk a chhe thei ah an dah lo a, eng atan mah kha warning kha an ngai lo a ni. Tichuan zan dar 11 leh minute 45 ah chuan a ngam loh a tawng ta. A thawnthu chu kan hriat vek kha tiraw. Tah chuan tanpui kan ngai e tiin meithal lawn an an kap chhuak a, mahse chutih lai chuan a hmu phatu tur an awm mai tawh lo. Telegram an an thawn chhuak ve leh char char a, Californian lawng a hma warning rawn petu ah khan min tanpui teh u, vur tlang kan su e tiin an va thawn a, mahse Californian lawng khan an telegram an lo off hmiah tawh si, zan a rei tawh an lo off hmiah tawh. Lawngawm hnai ber The Carpathia lawng an tih lah kha a hla lutuk a, darkar hnih tal a thlenna turin Titanic lawngawmna thlenna turin a ngai tawh si a, chumi hma chuan Titanic lawng chu a lo pil bo hman ta a nih kha. A rapthlak hle ni, khawvel chhiatna rapthlak zingah sawi a ni reng a ni. Titanic lawng khan duh a thlang a ni. Duh a thlang sual a ni. Lawng enkawltute khan thutlukna an siam sual a ni. Fimkhur a hunah chak takin an la tlan a. Fimkhur a hunah thianna a lo hnaih mek laiin vung em emin an lawng an la khalh a. A tawpah chuan tihchhiatin an awm ta. A vawi khat zin chhuahnaah a tum ram pawh thleng zo loin a zin kawngah Titanic chu a boral ta a nih kha. A pawi hle mai tiraw? Le zaninah hian keini pawh ngaihtuah teh ang aw. Duh thlangin kan awm a, zaninah hian thutlukna kan siam sual ve ange aw. Hlauhawm tam tak leh thlemna tam tak, khawvelah mi tam tak te an tluk mek lai hian nang leh kei pawh hi min ei chhe thei thil tam tak a awm a ni tih hria ila. Thutlukna i siam fuh teh ang u, duh i thlang fuh teh ang u, kan thlan sual teh zawngin midangte ang bawkin min ei chhe theitu tur, kan rinna ti chhetu tur a va tam tak em tiraw? Pastor zingah pawh, upa zingah pawh, rawngbawltu zingah pawh tlathia in hre thin em? Kan hre thin tiraw? Rawngbawltu tlathia, rawngbawltu inthlah dah ta, lar tak thin pawh tlu chhe ta sawi tur tam tak an awm. Enge chhan kan tih chuan, Thutlukna an siam sual a ni. Duh an thlang sual a ni. Hmelma chuan tihluihna pakhat mah a nei lo. Setana hian a tih theih chhun awm chhun chu thlem chiah a ni. Setana'n zu tumah a la tulh lo. Tumah kansa a la zuk tir lo. Setana'n tumah sex a la hman tir lo. Mahse a thlem thin. Zu in turin a thlem a, a intu dik tak chu mihring bawk kha a ni. Chu chu a ni, mihring chuan ama duh thu ngeiin Pathian dan a bawhchhia tih kha ni leh thin chu. Setana chuan a thlem chiah duh tawk a, A thlem chiah kha tih theih tawk a ni a, mahse mihringin thutlukna a siam a, duh a thlang a, a thlang sual thin a ni. Chuvang chuan rawngbawltu tam tak an lo mual pho tawh a, mi tam tak rawngbawltu chu riltu ropui tak tak an lo chu chhe tawh thin. Zaninah hian chutiang zingah chuan kan tel ve lohna turin duh i thlang thiam ang u, duh i thlang fuh teh ang u. Thutlukna kan siam sual palh ang e. Titanic lawng chu auh din thei a ni lo. Chauh tak takin a kal pur pur a, an lo au lawm lawm a, telegram vawi thum an lo thawn a, mahse a ding thei tlat lo. Zaninah hian tih hian zawng ten ka ngaihtuah thin. Thalam kawng zawh tura kan sawm kal zawh miah loh te hi aw Titanic lawng hian ang thin e ka ti. Chak takin an la tlan pur pur thin. Mahse nakinah chuan eng emaw in a la nan ve hun a la thleng dawn si a, chutih hunah chuan aw an va la mang ang dawn tak em. Titanic film kan en vek tawh khan lawnga chuang te kha an va mang ang tak em ti rawh. A bik takin thil awmze hre chiang apiang te khan mang ang a nih kha. Lawng captain te, lawnga hnathawktu te ho kha an mang ang em em mai a ni. Nakinah chuan mang an ni a lo la thleng ve ang. Chutih hunah chuan kan Pathian hian a hmel a thuh ruk hun a awm ang. Zawlnei Isaiah engtin nge tih kha? Muala awm lai chuan Lalpa chu zawng ula, a hnaih lai chuan ko rawh u a tih kha. Kan Pathian hian hmuh awl hun a nei a nih chuan hmuh har hun pawh a nei tih hi a chiang a ni. Chuvang chuan kan ramah chuan kan Pathian hian inpuan duhna hun a neih chu camping-ah te, crusade-ah te hmuh awlin a intar chhuak fo thin. Chutiang ang hun ni loah chuan pian thar mai mai a har lutuk. Kan duhthanna siam thar leh mai mai hi a har em em mai. Chuvang tak chuan a ni tun chung kan crusade pawh hi ho i ngai pawimawh ang u, i inkhawm ang u kan ti a, inkhawm lo kan inchhui kan inchhui a, kan induhsak vang zawk a ni heng zawng zawng te hi. Nakinah chuan kan crusade reng dawn lo, pian thar pawh tum mah la, sual lam kawng i zawh a i lo ning ta a, i kawng zawh a i lo tui tawh lo a, pian thar tumin rilru inchhirna leh simna thinlung pu mah la, Rinaiin a thlir leh chalh tawh thin aw. Kawng inhawn lai hi a awm bik a nia aw. Kan Pathian hi hmuh awl a awm lai a awm a, hmuh a har lai pawh a awm a ni tih zaninah hian i hria ang u. Oswald Sanders-a crusade neih laiin pa pakhat lawng khalhtu hian a thu a rawn ngaithla ve thin a, ngaihnawm a ti em em a, thinlung pawh a hneh em em a. Mahse, Isua tana inhlan erawh chu a la tum tlat lo. Oswald Sandara chuan, Tuipuiah che sual ta la, Pathian i tawk ngam dawn em ni? a ti a. Chu lawng khaltupa chuan, Tui thiam tak ka ni a, tuipuiah ka tla hlum dawn lo reng reng, ti tlat mai a. Mahse, tah chuan kar thum a lo liam leh ah chuan, tuipuiah a lawng a khalh lai tak maiin thlipui na tak maiin a nuai a, tuipuiin a lem ta. Tui hleuh thiam tak mahni inring tawk tak, Ka chhe mai dawn reng reng lo, ka thi mai dawn reng reng lo. Ka la dam dawn a ni, nakinah Pathian lam chu ka la hawi ve dawn a ni, ti a mahni inring tawk tak kha tuipuiin a lem ta. A va pawi tak em tiraw? Oswald Sanders-a crusade-a tel laia sawmna siam lai te khan lo chhang ve mai sela tiraw? Chuvang chuan unaute u zaninah hian he kan crusade ngei mai pawh hi maw kan Pathian thu in engtin nge tih ngai teh u tun hi hun lawmawm chu ni a, ngai teh u tun hi chhandamna ni chu a ni. Kar lehah kan inkhawm lo zanah chuan chhandamna chan ngawt a har leh viau tawh mai thei aw. Lal Isua chhan ngawt a har leh viau tawh mai thei. Thutlukna siam thar ngawt a har leh viau tawh mai thei. Hmuh awla awm lai hian Lalpa chu thlang ila, Lalpa chu pan ila, a hnaih lai hian ho i ko ang u hmiang. Tharina ngei pawh hian ngai teh u tun hi chhandamna ni chu a ni a, tun hi hun lawmawm a ni. Pathianin kan tan hun lawmawm min hawn sak tih hi ang u. I ban phak rengah hian malsawmna leh anchhia a dah a, thihna leh nunna a dah a ni. Thutlukna siam sual suh ang che. Nun kawng thlang sual fe fe hi sawi tur an awm nual mai. Kan awm tawhna bial pakhatah chuan ka awm tirh lam hian thahnem ka ngai bawk a, kan la naupang lehzual, kan la vanglai deuh bawk nen, lehzual bawk nen. Thu ka sawina thei em em mai a, bik takin zu in mite, zu lama tlan ho te hi Mitthi vui pah te hian rem leh rem loah hian ka telh hram hram a, Pathian hnen lamah lo kir teh u tih hian theih tawpin sawmna hi ka sawmna thu hi ka sawi thin a. Tichuan, chu chu kan kum khatna a ni a, chu biala kan awm kum khatna chu a ni a. Tlai khat chu lumehna dawrah hian ka va kal ve a, tah chuan zu in thin, zu duh deuh mai tlangval senior pakhat hi a awm a. Tichuan, ka thusawi pawh lo ngaithla fo tawh thin a, zu in mite ka sawmna thin te, ka fuihna thin te pawh lo hre fo tawh thin a. Chumi tlai chuan lumehna dawrah chuan lu meh tir turin ka nghak a, ka thu ve reng a. Tih lai chuan ani pawh thu ve ran reng a, rel vak loah chuan a chhuak ta. A chhuah pah chuan lumehna dawr kawngka kan pah chuan, Khawnge, zu ka nin leh teh ang, ka dam chhan a ni si a, an ti tak kher a nih chu. Ka run mai mai khawp a, mi run luih nana ti a ni tih kha ka hre reng mai a, mahse engtin mah ka ti ka ti zui chuang lo a. Khawnge, zu ka nin leh teh ang, ka dam chhan a ni si a. Chu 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 biala ka awm kum khatna thil thleng a ni. Tichuan a kum hnihnaah chuan thil a danglam ta. Lo leng teh, ka inah rawn tawngtai teh, parole a ni a, mah chauhin inah a awm a, rawn tawngtai teh, ramhuaiin min ti min ti muhil thei lo ti ta reng mai. A inah ramhuai kan hau kan hau ta mai, kan tawngtai kan tawngtai ta mai. Chu chu kum hnihna a ni. Kum thumnaah chuan sim tak tak a tum si lo a, a ram vah lai tak maiin ramhnuaia a thianpa nen an kal lai takin chung lam atangin thingzar tlaiin a tukkhumah tak mai an hem thut mai a, ka pawh chhan loin a thi ta hmiah mai. Kha pa kha aw ka van ngaihtuah thin tak. A nun kawng a va thlang sual chiang tak em, duh a va thlang sual chiang tak em. Nun kawng thlang sual fe fe hi chu awm thei a nia aw. Chutiang ang mi chu nangni pawn sawi turin hriat ka ring. Chanchin tha Mathaia ziak kan chhiarah khan bung 27 ah khan Pilata kawtah Juda mipuiten duh an thlang sual. Pathian chatuan remruat ni mahsela kan thlan sual ve loh nan hei i sawi a tulin ka hria. Pilata rorelna hmaah khan Juda mipuite chuan Lal Isua aiin Baraba an thlang zawk a. A tu zawk nge chhuahsak cheu ila in duh tia Pilatan a zawh lai khan Baraba min chhuahsak zawk rawh a ti a. Ani leh Isua Krista an tih hi engtin nge ka tih tak ang le ti a. Ani chu Kraws-ah khenbeh tir rawh tiin an au chiam mai a ni tih kan hriat kha. Juda mipuite chuan chu an thlang sual ta. A hnuah chuan enge an chungah lo thleng ta le? Lal Isua an then ve atanga kum 30 leh tlem a lo liam tihah chuan AD 70 ah chuan General Titus-a'n Jerusalem an rawn run ta le. Juda mipui nuai 11 chuang Mizoram mipui aia tam zawk mah hi Juda mipui General Titus-a'n an tihlum ta nih kha. A an thih dan te rapthlak lutuk zan inah hian kan sawi vek chuan rei dawn a, kan sawi hman lo ah ngai ila. Juda mipui makta duai 11 chuang kha an suat ta a. Chu mai chuan a ni lo, German ho ten, Nazi ho ten makta duai ruk zet mai kha a hnuah an an suat leh bawk a, a va rapthlak tak em tiraw. Kan Pathian hian Lal Isua thlang lo tute hi a dim lem lo, tun dam chhung la la pawh hian a dim lem lo tih chu a lang chiang khawp mai. Lal Isua aia Baraba thlang zawktu, Lal Isua aia thil dang thlang zawktu chu kan Pathian hian kut thlak hi a hreh miah lo. A chiang em em mai a ni. Tin chu lo lehah chuan Pilata pawh kha ti teh ang aw. A tirah kha chuan Isua kha cham ngei mai tiraw? A sual nan zawng thin a, an dawp ngial thin a, hmu ngang si lo a. Juda mipuite hmaah pawh khan eng nge maw tihsual le, engvangin nge maw ka khen ve ang le an ti thin a. Isua kha chhuah a duh a ni. A nupui khan a mumangah an lo hmu ve leh nghal bawk a. Kha mi fel tak chungah khan engmah ti chu amah avang khan vawiinah ka mumangah thil tam tak ka tuar a nia aw a rawn ti leh nghal a. Pilata khan warning chu a va dawng chiang tak em tiraw? Duh thlang turin chance chu a va nei chiang tak em tiraw? Lal Isua thlang zawk turin, Lal Isua chan zawk tur khan a nupui mumang hmang pawhin Pathian pawhin a rawn a rawn warning a nih kha. Mahse ṭan tlang ngam ta tlat lo. Lal Isua a ṭan ngam ta tlat lo. Chutah chuan Pilata vo daihna ṭawngkam, Pilata dengkhawng em em tu ṭawngkam chu hei hi a ni, Juda mipuite khan ṭawng fuh lutuk Pilata hmaah khan, He mi hi chhuah chuan Lal Isua hi i ṭan a nih chuan Kaisara thian i ni thei lo vang. Khawvel nen in inthiam thei lo vang. Isua hi i thlang a nih vaih chuan, Lal Isua hi i duh a nih vaih chuan, i ṭan a nih vaih chuan khawvel nen in inthiam thei tawh lo vang. Chu chuan Pilata ngeng a chhun tlat. Kaisara thian nih loh chu a hlau tlat mai a. Chuvang chuan Lal Isua zawk chu kraws a khen ve turin Pilatan a pe ta. A chanchin kal zel hi a ngaihnawm lo asin aw. AD 36 ah Lal Isuan khen ve tanga kum thumah chuan a tih lawm tum em em Juda hote khan Gov Emperor hmaah an han hek ta a. Insawifiah turin an ko ta nal nal mai a, a kir leh tawh lo Pilata hi. Emperor chuan duhthlan tur a lo pe ve ta. Lal Isua hmaa din laia duhthlan tur kha, a hmaa Isua leh Baraba an buk laia a duhthlan tur kha a ngai ngawtin ka ring Pilata hian. Ta chuan Emperor-in duhthlan tur a pek ve chu ei hi a ni. Nangmah intihhlum nge i duh kan phah. Tlan leh vawm din leh hnek tih ang vel deuh kha ni tiraw? Nangmah i intihlum dawn nge kan tihlum dawn che? Chu chuan i Pilata duhthlan tur chu ni ta a ni. Aw, Lal Isua leh Baraba hman din lai kha a ngai ve ngawt ang tiraw? Khati lai khan Isua kha lo chhang ta hle hle zawk che lang chuan a ti fuh mai duh. Mahse Lal Isua chhang ngam lo a, ṭan ngam lo a, kum thum a lo liam leh ah chuan intihlum nge kan tihlum che chhang rawh le an ti ta tlat. Tah chuan mahni intihlum zawk chu a chhang ta a, a intihlum ta, a in awkhlum ta an ti. Pawi hle mai. Tah chuan a ruang pawh an phum lo an ti. Ti ber luiah an paih tawp mai an ti. A va riang tak em tiraw? Phum pawh phum loh a paih a paih tawp mai, lui a paih tawp, sangha ten an lo kan zawh turin kha mi ropui Pilata kha an paih tawp ta mai a ni. Lal Isua chan ngam lo tu, Lal Isua thlang ngam lo tu, chu chu a tawpna a ni ta. Switzerland ho huan thawnthu ah an sawi thin a, Full moon zanah hian tuipuiah tuifinriatah hian kut tum thi hniang hnuang hi a rawn lawr thin a an tia, Pilata kut tum an ti an tia. Tichuan chu kut tum thi hniang hnuang chu Lal Isua thisen kai a ni an ti thin a. Tichuan Pilata kha ni chuan khen ve dawn khan he mifel thisenah hian ka chiang e tiin kut kha a sil ngawt kha a ni a. Mahse chu kut tum thi hniang hnuang chu tuifinriat a rawn lawr a ti hian a insil bawrh bawrh a, tuiah chuan tikhan a insil bawrh bawrh a, mahse a fai thei si lo a, zawi muangin a tum ral leh thin an ti. Chu chu Switzerland ho khuan an thawnthu ah an sawi thin a ni. London khawpuiah mi pakhatin lem a ziak a, hremhmun lem a ziak a, chutah chuan Pilata hremhmuna awm lai lem hi a ziak a. Tah chuan Pilata chuan mai bunah hian tui tui a chhawp a, a kut hi a lo sil bawrh bawrh a, kutah chuan Isua thisen a kai hluang mai a, Lal Isua thisen mawh a phurhna lantirna a ni. Tichuan a kut a sil bawrh bawrh lai lem chu a awm a, a chungah chuan Pilata tawng ngan ziak a ni. Chu chu hei hi a ni, Chatuan pawhin a fai lawng maw? tih a ni. Lal Isua thisen maw a phurhna kha, Lal Isua a chan ngam lohna kha chatuan pawhin tih reh a ni tawh dawn lo a nih chu. Chatuan in hrem hmunah siam loh a chang tawh mai dawn a ni. Chu chu Pilata chan chu a ni. Kaisara thian nih loh hlau chu, chu chu a si a tawpna chu a lo ni ta. A va pawi em tiraw? Lal Isua chan tlang ngam lo tu, Lal Isua thlang tlang ngam lo tu, Lal Isua thlang ngam lo tu chu, chu chu a tawpna chu a lo ni ta. Zaninah hian unaute u nang leh kei pawh kan hmaah Lal Isua chu tar lanin a awm a, chutih rual chuan Setana rawn intawk tarh ve reng bawk a, tu zawk nge kan thlan dawn? Zaninah hian thutlukna kan siam thei ang em? Duhthlang fuh deuh deuh 2 khat lek sawi lawk ila, Mosia kha kan hria a, Hebrai lehkha thawnah pawh khan chiang takin nichinah khan kan chhiar a, Aigupta ram ro te aiin, Sual reilo te tan sual nawmna hlimpui aiin Pathian mite nen tih duh dah tuar a thlang ta zawk a. Mosia hian a van thlang fuh tak em aw ti rawh. Mosia hian duh a va thlang fuh tak em. Aigupta ram rorel kha lo thlang zawk sela, Aigupta lal thutthleng kha lo thlang zawk selang chuan nang leh kei hian Mosia hming kan hre lovang. Mahse, Aigupta ram lal thutthleng ai chuan Pathian mite nena tih duh dah tuar chu a thlang ta zawk a, duh a va thlang fuh teh lul em? A tawpah thuthlung thar hunah chuan a lo lang leh ta, Mosia chu hmel danglamna tlangah a lo lang leh ta. Aigupta ram rorel duh lo khan eng nge rawn rel tak kha? Aigupta ram rorelna kalsana a Pathian lam thlang zawktu khan Hmel danglamna tlangah a laia Isua ding a, a sir tawn tawnah Mosia leh Eliza an ding a. Lal Isua'n khawvel chhandamna a thawh chei tlak dan tur an rel za ta nih kha tiraw? Va ropui tak em! Aigupta ram rorel duh lotu khan khawvel chhandamna tur ro a rel ta nih chu mawle. Lal Isua kiangah ro a rel ta nih chu duh a va thlang fuh tak em tiraw? Mosia hian a va thlang fuh em? Zaninah hian kan thlang fuh ve ange. Tin chu lo chu tunlaia khawvel milar, khawvel celeb te pawh ti ila, Donald Trump a hi kan tia tiraw? America President lar em em a ni. Tun hma kum 20 vel liam ta ah khan 1998 July ni 13 ah khan boxing khawvela hming dai tawh ngai lo tur, a tha lam zawng leh chhe lam zawnga hming dai tawh ngai lo tur World Heavyweight Champion naupang ber ni thei Mike Tyson-a chutih rualin boxing ring chhunga mi beng seh thatu awmchhun ni bawk mualpho em em Mike Tyson-a khan 1998 July ni 13 ah khan Donald Trump-a hi a sum enkawlpuitu financial adviser atan a thlang a, financial adviser atan a ruat a, tichuan Mike Tyson-a rawng a bawl thin ti mai teh ang, Mike Tyson-a sum a enkawlpui thin a ni. Mahse hun a lo kal zel a, an dinhmun chu va inthlau ta em? Mike Tyson-a chuan duh a thlang sual ta a, Lal Isua Krista zuitu ni thin khan Muslim lamah a awn ta a, Muslim mah a inpe ta a, a sakhua a thlak ta, Lal Isua a phatsan ta. Ta chuan a tla chhe telh telh a, mite a pawng sual a, pawng sual case a nei a, tuna a dinhmun phei chu kanza hmun zau tak mai a nei a, chu nen chuan chutah chuan ruih theih thil tlanin tunah hian Mike Tyson hi a tal buai mek tawh nia. A ni leh Donald Trump va ve thung chu le. Khati laia a pu thin Tyson-a nen chuan an kawng zawi inang ta lo. Donald Trump-a chu Lal Isua Krista neitu a ni a, Lal Isua a thlang zel a, Isua a thlang zel a, Isua a duh zel a, hausakna karah pawh Isua a thlang zel a, tuna dinhmun chu enge ni ta le? Khawvel ram ropui ber America President dinhmunah a lo ding ta tiraw? Duh a va thlang fuh tak em! Tyson-a khan a va thlang sual tak em tiraw? An dinhmun a va inthlau tak em! Hmana Tyson-a chhiahhlawh thin kha ti tawh mai teh ang. Hmana Tyson-a sum enkawltu thin kha tunah chuan Tyson-a chuan ka pu a tih let a ngai ta. Engvang nge? Duhthlanna vang a ni. Pakhatin a thlang sual a, pakhatin a thlang fuh a ni mai. Armenia ramah Communist hoin ro an rel laiin Communist sipai 40 zet mai Kristian an inpe thut mai a. Ta chuan tihlum turin, martar turin an hruai a. Sipai hote chuan Kisil Irmak luiah lui tui vawt em em, vur tui vawt em em maiah an nghawng thlengin an chiah a. An nghawng thlengin an dai tir a, sipai 40 rual chu an ding thlap mai a. A vawt lutuk an khain khawng thlawp thlawp mai a. An he duk chur mai a, vawt an ti lutuk tawh. Reilo teah chu vur tui vawt chuan an thisen a hmet thang dawn a, an thi dawn a ni. Tah chuan pawn atang chuan an au dum dum reng a, Lal Isua Krista in phatsan a nih chuan pawnah hian rang takin kan la chhuak cheu ang a, tui lumin kan inbual tir cheu ang a, thawmhnaw lumin kan tuam cheu ang a, mei lumah nuam takin in thu thei nghal ang an ti a. Duhthlang ro le, Lal Isua nge in duh? Communist Communist sorkarah hian Sipai a tan zui zel nge in duh Lal Isua Krista thlang rawh u. An au dum dum reng a. Mahse chung sipai 40 rual te chuan an tuar fan fan a. Nakinah chuan an zinga pakhat chuan a tuar thei ta lo. Isua ka phatsan e min la chhuak rawh u a ti. Tah chuan a rang a rangin chu vur tui vawt atang chuan an khai chhuak a. Tui lumin an keuh nghal a. Thawmhnaw lum an bel nghal a, mei lumah chuan an chhut tir nghal ta. Mahse chutih lai chuan pawna sipai ding pakhat thlarau lam mit chutih menin a awm ta tlat mai. Chung sipai 40 rual tui vawtin a hmeh hlum mai tur te, thi mai tur te chung zawnah chuan an thih ve leh a, an khum turin vantirhkoh ten nunna lal lukhum, rangkachak lal lukhum mawi em em mai nen an lu chung zawnah an lo chang thap mai lai chu a thlarau mit var chuan an hmu ta a. Mit lawngin an hmu thei lo, mahse pawna sipai pakhat chu a thlarau mit tih varin an awm ta. Chung sipai 40 tui a inchiah te chunga vantirhkoh 40 rual nunna lal lukhum kenga lo awm far mai chu an hmu ta a. Sipai pakhat khan a rawn phatsan ta si a, a rawn chhuak ta si a. Ta chuan chumi awmna zawn chu sipai awmna zawna vantirhkoh nunna lal lukhum kengtu chu lunghnur hmel em em a, lawm lo hmel em em a awm chu a va hmu ta a ni. Chutah chuan chu sipai pawn lama ding lai mek a thlarau lam mit tih var chuan, Nunna lal lukhum chang turin Lal Isua ka thlang e, a ti a. Chu tui vawt takah sipai pakhat chhuahna hmunah chuan a zu zuang lut ta a, tah chuan a zu mar tar ta a ni. Tichuan, chung ho sipai sawmli rual te chu an thi ta a, nunna lal lukhumin a lo hmuak ta a ni. Duh an va thlang fuh em tiraw? He leiah chuan hrehawm awm deuh chuan an awm ngei mai, mahse duh an va thlang fuh em? Le unaute u, zaninah hian nang leh kei pawh hian enge kan thlan ve dawn le? Neutral la awm theih loh kan Pathian thu a. I lum emaw i vawh emaw ka duh a ni, kan Pathianin a tih kha tiraw? Lum si lo, vawt si lo a i awm avangin ka ka ta ka chhak chhuak dawn che tih kha. Lum si lo, vawt si lo ho chu chhak chhuahin an awm dawn a ni. Vanram leh hremhmun inkarah neutral hote awmna tur hmun chu a awm lo tiraw? Hmun reng reng a awm lo chu van chuan zaninah hian neutral la rem lo a ni tih hria ila, hotu zawk nge kan chhan dawn kan rilruin i ngaihtuah teh ang u. America rama civil war an neih lai khan pa pakhat chuan neutral ang taka lan tumin jacket buang a ha a, jacket buang chu South American lam ho Sipai ho thawmhnaw ang kha a ni a. Chutih rual chuan kekawr pawl a ha ve thung a, a kekawr pawl chu North America lam sipai ho thawmhnaw ang kha a ni a. Tah chuan North America ho in an hmu anga, e kan pawl a nih hi an ti ang a, South lam in an hmu anga kan pawl a nih hi an tih bawk theih turin chungleng leh hnuaileng in do a bak ang deuh khan chan a tum a ni. Tichuan, South American lam ho chuan an rawn hmu ta a, kekawr pawl a hak avangin North lam mi emaw an ten kap nek mai a. Chutih rual vek chuan North American lam ho in an rawn hmu ve bawk a, jacket buang a hak avangin South lam mi emaw an ti an kap nghek mai bawk a. Ruang hmuh tlak loh khawpin an kap chik nasa a ni. A pawi hle mai. Chu chuan enge entir kan tih chuan tuman hotu pahnih rawng an bawl kawp thei lo. Zaninah hian hotu pahnih rawng i bawl kawp hi Pathianin a phalsak bik lo che. Pahnih rawng i bawl a nih chuan lum si lo, vawt si lo ei awm avangin ka ka ta ka thlak chhuak dawn che tih hun la thleng ang. Chuvang chuan unaute u zaninah hian i duh zawk i thlang fel thei dawn em le? Lal Isua Krista nge i duh dawn Setana? Nunna nge i duh dawn thihna? Malsawmna nge i duh dawn anchhia? Zaninah hian duh kan thlan fel a ngai ta. Isua chu kan hmaah tar lanin a awm a, Pilata hmaah Isua tar lanin a awm a. Pilata chuan engtin nge tih kha? Isua Krista an tih hi engtin nge ka tih tak ang le? a ti. Zaninah hian unaute ui hma Isua leh Setana an awm. Engtin nge Isua kha i tih ve dawn tak le? Lal Isua, Krista an tih hi engtin nge i tih tak ang le? Ka la hnawl rih lawk dawn naktuk lamah le, naktuk zan lamah le, aa kar leh lamah le, Kohhranin camping a siam leh hunah le, crusade an siam leh hunah le tiin Lal Isua hi ka la hnawl rih dawn i ti dawn e. Nge zaninah hian Isua hi kei zawngin ka tan dawn a ni, hi thlengin ka tan dawn a ni, hi thlengin ka lal atan ka thlang dawn a ni, amah ka zahpui dawn lo, a tan ka nung dawn, amah ka chawimawi dawn tiin zaninah hian duhthanna fel tak i siam dawn le. Isua Krista an tih hi engtin nge i tih ve dawn le? Pilata chuan a ṭan tlang ngam lo a, Pilata chan chu kan sawi tawh kha tiraw? Zaninah hian. Nang leh kei hian Lal Isua Krista engtin nge kan tih ve dawn le? Kan ṭan dawn nge? Kan thlang dawn nge? Kan hnawl dawn le? Lal Isua i ti lawm dawn nge? I ti lungngai dawn le? Isua i ti chawk dawn nge? Lal Isua i ti lawm dawn le? Zaninah hian duhthlanna kan kutah awm. Tumah min nawr lui lo. Thlarau Thianghlimin tumah a nawr lui tawh lo kan tih kha. Hmanzanah kan sawi tawh kha. Mahni lam kan pawimawh kan tih kha. Kan thlang a nih chuan Thlarau Thianghlimin min thuam, min awmpui a, kan rah chinah zel, kan dai chinah zel kan Pathian a lo che thin. Zaninah hian duhthlanna i kutah a awm e. Pathian hna thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. In hmaah thihna leh nunna ka dah. Nunna chu thlang rawh u, in nun theih nan. Kan Pathian min duhsaktu, kan thlan tur nen lama min hrilh fiah nghal vektu Pathian ropui leh Pathian zahawm, Pathian thianghlim hmangaihtu kan neih che avangin kan Pathian ropui hming kan fak a, i hnenah lawmthu kan rawn sawi e. Lalpa zaninah hian duhthlanna thiang, duhthlanna zalen min pek phal avang pawh hian lawmthu kan hrilh a che. Zaninah hian duhthlang dik thei turin i mite min tanpui ang che. Kan hmaah hian anchhia leh malsawmna a awm a, thihna leh nunna a awm a. Lum si lo, vawt si lo a awm te chu lal hnih rawngbawl te chu i ngai thei lo a, i ta tai thlak chhuak dawn a ni tih kan hria. He kan thu set ah ngei hian Lalpa zaninah hian i thil tih theihna rawn lantir la, kan hringnun thawnthu thar ziak thei turin zaninah hian Thlarau Thianghlim chuan min rawn ti huaisen leh rawh se. Thlarau Thianghlim kan hnenah lo thleng se la, Thlarau Thianghlim chuan duh thang dik thei turin min rawn tanpui leh rawh se. Lalpa, zaninah hian i khawngaihna, i tanpuina kan ngen e. Unaute u, zaninah hian sawmna kan siam dawn a, hei bak hi kan thu chetah kan siam tawh lo vang. Zaninah hian i hma thihna leh nunna a awm. Malsawmna leh anchhia Pathianin a dah a, thlan tur zawk pawh i hria a, i tana tha tur pawh i hria a. I la thlang phal lo zel a nih chuan bumtu, bawhbettu i nei tihna a nia. Zaninah hian chu bawhbettu chu tun hunah hian Isua hmingin do dal la, Lal Isua Krista hmingin hnehna puan khum la, Lal Isua Krista i mamawh dik tak, he leiah pawh i mamawh, thihna hlimkawr i daikai lai pawh i mamawh leh, Chatuana i mamawh tur Isua Krista thlang thei turin tun hunah hian thutlukna fel tak siam turin kan sawm a che. Zaninah hian unaute u i inngaihtuah ang le. Tun hi hun lawmawm a ni a, tun hi chhandamna ni chu a ni. Hmuh awla awm lai hian Lalpa chu zawng ula hnaih lai hian ko rawh u. Mi suaksual chuan a awm dan vansan sela. Kan Pathian hnenah kir leh rawh se, tichuan anin a lo a lo ngaidam ang. Zaninah hian ni suak sual sual lam kawng lo zawh tawh thin kan awm aniang. Setana nena lo inthurual tawh thin pawh kan awm aniang. Isua aia Setana duhzawng lo thlang tawh thin pawh kan awm aniang. I thlang zui zel anih chuan i chan tur chu i ngaihthlak vek tawh kha. Pilata te chan i hria e. Juda mipui ho chan i hria e. Lal Isua thlang lotute chan i hria. Zaninah hian tha tho kha i chan tur atan Pathianin a chhawp sak che chu a ni. Chuvang chuan zaninah hian unau duh tak malsawmna, nunna thlang turin duhsakna tawp ber, duhsakna thuk ber kan hlan leh a che. Tun hunah hian unaute u, Thutlukna kan siam thei em le? Thenkhat chu Lal Isua lo thlang tawh te pawh kan ni, kan hre reng. Lal Isua lo thlang tawh te, lo la thlang ngai lo, Isua aia thil dang lo thlang thin te pawh zanin atang hian ka dam chhung zawngin ka thih hnuah pawh chatuan thleng pawhin ka rohlu tur. Lal Isua Krista hi thil dang zawng aiin ka thlang zawk dawn a ni. He duhthlanna thiang chhia leh thahriat chhia leh thahriatna thiang tak Pathianin min pek hmang hian Lal Isua Krista chu zaninah hian ka thlang e, ka thlang zel dawn e ti thei apiang te kan chhunhmun atangin i lo ding ang le. Hallelujah Amen Hallelujah Amen Hallelujah Amen Amen Hallelujah Hallelujah Amen Lal Isua aia Rohlu he khawvelah hian an awm lo kan hria. Thina hlimkawr ruam zawh dawn hunah pawh Isua aia rohlu an awm reng reng lo. Lal Isua Krista neitute chu thihna hlimkawr ruamah Lal Isuan a zawh kai pui ang a, rorelna hmaah Setanan a hek hunah, Hei hi ka thisena ka lei a ni, hei hi a sualna zawng zawng ka silfai a ni, amah ngei pawh hian min thlang a, amah ngei hi ka ta a ni a, ka ta a ni, a ta ka ni si, tiin. Pa hmaah kan hming hnai sai lo lo chan theitu tur awm chhun chu Lal Isua Krista chauh hi a ni. Chu chu thih dawn a chhan chauh chi a ni lo a nia aw. Zaninah hian hun tha kan neih lai hian Isua i thlang ang u. Nizanah kan sawi tawh kha nula thianghlim sawm zinga panga te kha mo neitu a lo thlen meuh chuan khawnvar tui an zawng leh a, mahse an tlai ta. Mo neitu lo thlen hunah Lal Isua i tawh hunah Pian thar i tum chawp dawn a nih chuan i tlai dawn. Chuvang chuan a hma atang hian khawnvar tui lo nei lawk rawh. A hma atang hian Isua hi ka ta ni lo ti lawk thei turin Zaninah hian lo thlang ang che. Lal Isua Krista chu i tan a inchhawp reng a, i hmaah hian Baraba nen tarlanin a awm e. Isua leh Setana chu i hmaah pat laiin bukin a awm mek e. Tu zawk nge i thlan dawn duh nunah hian Lal Isua Krista zawk hi ka thlang e ti thei kan la awm a nih chuan i ding zel ang le. Hallelujah Amen Hallelujah Amen Lalpan malsawm cheu rawh se Amen Hallelujah Lalpan malsawm cheu rawh se. Ding chhuak thei lo nau pawm te kan awm a, Lal Isua Krista kan thlang a ni tih entir nan kan ban i phar chhuak ang kan theih lam lam zawk. Amen Hallelujah Lal Isua thlangtute Lem Pilata kawtah Pilata rorelna Isua Krista an tih hi engtin nge ka tih tak ang le an tih lai khan Kaisara thian Nih loh a hlo avangin Pilatan Isua a chan ngam lo. Zaninah hian Lal Isua i chan chuan khawvel thian i ni thei lo ang. Kaisara nen in inthen a tul ang. Chu chu hrehawm teh mah sela, dam chhung malsawmna, thih hnu malsawmna, chatuan malsawmna chu i chan tawp lo vang le. Zaninah hian thing hlui hnuk chat tur hi a hahthlak thin, a hrehawm thin ka hria. Thinlung a inbuan nasa em em tih pawh ka hria. Khawvel nena kan inzawmna tih thlen hi a har em em a ni. Mahse unaute u a tawp nan zaninah hian vawikhat chiah sawmna tawngkam kan kan nei leh ang e. Zaninah hian Lal Isuan i thinlung kawngkhar a kik a, nangmah lu a chak em em a, nangmah hmun chan a chak em em. Lal Isua Krista chuan neih che a chak em em a, a ta ni turin a duh che a. I ta nih pawh a chak a ni. Zaninah hian chutiang ang tur chuan Lal Isua hi i thlang ve thei ang. I duhthlanna ngei a pawimawh a nia. Lal Isua thlangtu zaninah hian kan la awm a nih chuan khawvel thil dang zawng aiin Isua ka ngai hu. Lal Isua ka duh ber min hruaitu atan ti tur zaninah hian kan la awm a nih chuan kan thunhmun atangin i ding leh ang le. Lal Isua ka duh ber min hruaitu atan. Isua nei ka duh zawk, thil dang zawng aiin ti thei kan la awm em le? I ding ang le. Amen, Hallelujah, Amen. Amen, Hallelujah. Lalpan malsawm cheu rawh se. Le tunah hian kan tawngtaina la kal zel sela, kan zavaiin kan thei ang tawka hmingin Pathian hnenah kan inhlan anga, Pathian hnena inhlan thar tawngtaina kan nei anga. Theitawpin Pathian hmaah kan sualna te inpuang chhuakin, kan sualna te ngaihdamna kan dil anga Pathian hnenah thupha chawiin tun hunah hian kan zavaiin inhlan thar ang u. Lal Isua Krista ta kan ni a, Lal Isua Krista kan duh a ni tih hi kan Pathian hmaah i puang chhuak ang u. I tawngtai ang u, heta tangin tawpna kan siam dawn nia. I tawngtai ang le. Hallelujah Amen Hallelujah Lalpa kan Pathian min hmangaih tu Zanina hian i lam kan lo hawi leh ta Lalpa Zanina hian nang kan thang nawn leh a che Lal Isua Krista min chhan dam tur a chi a tho leh ngei mai kha kan chatuan ro hlu ni turin Zanina hian kan lo thang nawn leh e Lalpa nang lo chu ro hlu dang kan nei lo nang lo chu duh dang reng kan nei lo Khawvela mi nawi teitu thil dang zawng zawng te hi Lalpa min inhlim zo tak tak leh min thlamuan zo tak tak tu pakhat hman awm lo tih kan hria. Chuvang chuan zaninah hian Lal Isua kan lo thlang nawn leh e. Lalpa, Lal Isua Krista kha kan duh e. Lal Isua chauh kan duh e. Lal Isua Krista chauh kha Lalpa kan duh e. Zu kan hria, ruihtheih thil kan hria, mi panveihchhiatna sual kan hria. Heng zawng zawng te hi Lalpa reilote a thihna min hluk lut tu, thiamna min hluk lut tu, rem huna min hluk lut tu tur a ni tih kan hria. Chuvang chuan chutiang ang chu kan duh lo zanah hian Lalpa nangmah zawk chatuan nun kawnga min ngaibuai tu tur, chatuana kan nunna tur atana kan tana thi a tho leh Lal Isua Krista ngei tih kha zaninah hian kan thlang tawn leh a che. Lalpa nangmah chauh kan duh che, nangmah chauh kan thlang nawn leh che. Lalpa nangmah thangtu zawng zawng te hi Lalpa tin thlarau malsawmna in mi lung che. Thlarau lam malsawmna hlu tak mai chu kan chungah rawn lan tir ang che. I thil tih theihna kan zingah rawn lan tir ang che. I ropuina rawn lan tir ang che. Lalpa tunah kan inhlan e. Ropuina chawimawi nei tan kan inhlan. Nangman ropuina leh chawimawina lo chang vek zel ang che. Zaninah hian nang lo ropui la, i ram lo thleng rawh che, i ram lo zau zel rawh che. Diabol thil tih theihna tih tlawmin lo awm che la, Diabola leh ram chu hriain lo awm che la, Lal Isua cho chawimawiin lo awm rawh che, Lal Isua Krista cho chawimawiin lo awm zel rawh che. Hallelujah, Amen, Hallelujah. Amen, Hallelujah. Hallelujah, Amen, Hallelujah. Lalpa zanina hian kan tan rohlu i ni tih kan hria a. He leia nangmah aia kan duh zawk dangte hi chu belhchian an dawl mawlh lo. Zu kan thlir a, rei lo te tan chuan min ti nuam thei. Mahse kan chhungkua min run a, kan thlarau nun ngei pawh a run a, a tawpah hrem hmunah min hnuk lut dawn a. Zu ruih hmang ten Pathian ram an luah dawn lo tih thuah kan hmu a. Lalpa zaninah hian Lal Isua aia zu la thlang tlat kan la awm a nih chuan Lalpa chutiang mite tan chuan khawngaihna kawl lo eng leh hram rawh se, khawngaihna hun lo hawn sak leh hram ang che. Mipat hmeichhiatna sual kan hria a, nupa kar a hman ni lo pawn lama hman i pen zia te, chutiang an hman avanga nikhat thil thu a sing tel teh meuh Israel fate pawh i tihhlum thin zia te kan hria. Lalpa zaninah hian Chutiang ang sual thah phal lo avanga Isua la thlang phal lo, Isua la thlang thei lo kan awm a nih chuan chung mite tan pawh chuan khawngaihna kawng rawn hawng leh hram turin kan ngen a che. Lalpa mi zawng zawng chhandama awmah leh thutak hria i duh kha. Zaninah hian nangmah la thlang thei lo te pawh hi Lalpa inngaihtuah fim a, zaninah an mut hmunah te pawh inngaihtuah a, Isua aian thlan hi bel chiang a, hmu chiang a, a tenawmzia leh chhiatzia leh a tawpa a thlen tur a te an hmuh fiah theihna turin an thlarau mit tih men sak ang che. Tichuan Lalpa, he hmunah chauh lo pawh naktuk lamah te, naktuk zanah te, chawlhni lamah te pawh rilru a thutlukna siam a, sual hawisana nangma lam an lo hawi theihna turin an tan khawngaihna kan dil sak e. Zaninah hian nangmah thlangtu kan Lal Isua thlangtu zawng zawng te tan hian Lalpa rohlu Krista, Lal Isua Krista leiah leh vana ro lu ber kha min pek avangin lawmthu kan hrilh a che. Lalpa kan ban phakah Lal Isua Krista min hluh hniam sak zel avangin lawmthu kan hrilh a che. Misualte ban phakah, misualte thlan phakah Isua Krista min la thawk sak avangin lawmthu kan hrilh a che. Zaninah hian Lal Isua hmangaih zual deuh deuh turin, Lal Isua nei zel thei turin, nitin nunah Isua thlang zel thei turin i mite kan zavaiin min tanpui zel ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. I thu ang u.